Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te, vawiin hi ni 24 February kum 2025 thawh tan ni nia. Tun tumah hian vawiin chawhma dar 11 bawr vela tlangval Lalrinpuia host-a tuikhuah tlanga a ruang chhar a nih thu leh amah hi kut phuara a lo awm nia sawi a nih chungchang te, mi kut tuar ni ngei a hriat a nih chungchanga news kan hmuh ang te kan rawn tarlang dawn a, hei bakah hian kar kalta ni nga nia Pu Lalthanpuia Siaha tla Siaha District Bo zawn a nih mek chungchanga MTP hruaitute kan biakna kan ngaithla dawn bawk a ni. Tlangval Lalrinpuia host-a Pu Kapthanga in Section one in luah chu vawiin chawhma dar 11 vel khan a in luah thi a hmuh a ni a, a ruang hi Police leh Forensic lam ten investigation ti turin hma lak mek a ni. Amah hi mahni a in luah a ni a, a chhungte veng hlui hnen atanga in dang a ni. PHE Department a thawk mek a ni e, tiin Tuikhuahtlang Branch yma Secretary chuan thuchhuah a siam a. Social media lamah tlangval Lalrinpuia, host-a kum 42 hi mi kut tuar a nih hmel a, a kutte phuar vek a ni in sawi a ni a. A ruang hi postmortem zawhah a u Pu Chaw Lalmuanpuia, Horticulture Director inah lak a ni ang tiin tarlan a ni bawk a. He mi chungchangah hian Zalen chuan hetiang hian a ziak a, Tuikhuah tlangah tlangval a chennaah thi in hmu. Tukin khan Hosana Lalrinpuia kum 42 chu a chenna in tuikhuah tlang Republic Road kawng chhak lamah thi a chhar a ni a, mi kut tuar a thi a ngaih a ni. Hosana Lalrinpuia hi amah a cheng niin PHE Department tuikhuah tlanga hnathawk a ni a, inrinni kal ta khan office pawh a kal a, a thih hun hi hriat chiah a ni lova, a ruang hi a rimchhiat deuh tawh avangin inrinni zan lama thi tawh a ngaih a ni. A ruang hi a u cousin Chaw Lalmuanpuia Venghlui chuan a la dawn a, zanina tlaivarpui a ni ang a, naktukah vui a ni ang. Lalrinpuia hi a thenawm chiah a, inluah te nen step intawm niin building hran an ni thung a, a thenawm hi dawr niin thawmhnaw hawh theihna a ni a, tukin zinga a thenawmte dawr hawng tur chuan an kawngkhar a lo inhawng tih an hre nghal a, a thenawma awm Lalrinpuia in pawh chu a lo inhawn ve bawk avangin an va lut a, a ruang hi an va hmu ta mai a ni. Dawr pawh hi rawk niin sawi a ni bawk. He mi chungchang hi thu chiang leh chipchiar zawk hriat tum a, biak kan tum khawtlang hruaitute thil tul buaipuia an la buai rih em avangin hemi chin hi tun tum atana kan rawn tarlan hmasak theih chu a ni a. Tunah chuan Siaha a mi bo zawn mek chungchang lo ngaihthlak chhunzawm ila. Vanduaithlak takin kar kal ta ni nga ni ni 20 thla hnih kum 2025 khan Pu Lalthanpuia Siaha tla venga mi chu a ram kal a bo va, vawiin ni thleng hian MTP lam leh saw lama Siaha lama a chheh vel Siaha leh a chheh vel thalai ten mi tlawmngai ten theihtawp chhuin an zawng mek a, tun thleng hian an la hmu lo niin thu dawn a ni a. He mi chungchangah hian thu chiang zawk hre turin Siaha tla MTP President Pu Reuben Hlichha kan be dawn a ni. Ka pu chi bai le. Chi bai le. Kha inveng lamin mi bo in nei tih te kan lo hria a, khawngaihin thil thlen dan chip chiar tu nge mi bo kha a nia, engtiang a bo nge tih te leh in zawn chho dana kha mipui hriatah min han hrilh thei la kan tia kan rawn ngen che a, tul a nih chuan i thusawi kar lakah zawhna te awm a nih chuan kan lo pawt chat dawn che nia. Awle. Aw, mi bo hi a hming chu Lalthanpuia a nia, a hming. Sehatla one area chhunga awm a nia. Sehatla hi VC area 1, 2, 3 in kan awm a, anni hi one area chhunga awm a nia. Kan hnung kar haw tawn ni khan ram riakin a thian a pa a pa leh a thianpa pakhat nen pathum a ni chu amah nen in an riak a. Chuan ni 21 ni kha an rawn haw tura a insiam laiin zing chaw an ei khamin ani kha ka va chhuak lawk ang a ti a, a chhuak kha a haw tawh lo a. Chu chu a bo dan chu a ni mai. Pu Thanpui, aw Pu Ben khalaiah khan maw Pu Thanpuia kha kum engzah nge eng ang chhungkua nge nupui fanau nei te a ni em? Aw nupui fanau nupui nei a fa erawh hi a nutuna nupui nei hian nei awm ka hre chiah lo a. Amah hi kum 30 a kum tlat ka lo chiang tawh lo a, kum 35 leh kum 38 inkar nei ka ring a maw? Khawi lai hmunah nge an ram riah? Eng hna nge an thawh? Amah hian a thawhna a nei lo a, mistiri a rem chang chang thawk te nia, lung mistiri pawh a thiam a, thing mistiri pawh in sa a hnathawk hi an ni vang a nia. Tunlai hian zu a in thin a, a zu in hi nghei a tum a, khami zu nghei avanga a zu nghei duh vanga ramriak kha a nia. Zu a in tak lova khan amah khan tlemin buaina a lo nei dawn aw rilru lamah an tlem a lo buai tak avanga khatianga amah a normal chiah lo vanga thil hi thleng a ni. Khawi lai hmun nge Pu Ben an riahna kha eng ram han tih ringawt ah khan Siaha tang khan a hla em? Aw Siaha tang hian KM 10 area chhung ania Tuisi lui hnar ah an riak. Umm. A ramah a tul tul hna han thawk khan maw zu ngei duh bawk si. Umm. A nih chu. Tichuan engtin nge khawtlang ina inhriat a hma in lak chhoh dan a kha? Aw. Tikhan a thiante leh anmahni a botu ka tang khan anmahni chhungkua khan an lo zawng a, an beidawn tawh hnuah khawtlang lam an rawn thlen a, khawtlang khan kan hriat rualin joint meeting VC all NGO te meeting kan nei nghal a, ama zawn dan tur kha tichuan an ram riahna hmun lah hi a hla ang reng sia, ni tum chung chu kan han zawng a, ruang kan zawnnaah hian Lungzutum YLA te, Tlangpui YLA te, Kemsawm YLA te, Nautla YLA leh NTP te in min rawn pui a, an ni keini helam Saiha khawchhung atang hian chuan a ram hi a nawp ang reng sia a chinchang hi kan hre si lo a, an ni ram hre deuh anmahni keihruatna hnuaiah a zawn hna hi kan thawk a ni. Umm. Khalaiah khan hei a bo kha a bo inhriat khat kar kal ta ni nga ni kha a ni ta a. Umm zirtawp ni, inrinni leh Pathian ni leh vawiin nili chhung in zawng ta ni maw? Aw, vawiin hi a ni lin a. Umm, tah khan eng emaw a hnu hma awm ang han beisei awm a, hei hi a chumi chu ni e han tih awm ang a kha hmuh in nei em? Aw, inrinni khan a riaka zawng ho kan tirh mi pariat leh kem sawma a zana kan tir phei te khan a tuk zingah inrinni tuk zing khan tuisi lui hnarah a kawrlum a polar kawrlum chu hmuh a ni a. Chu chu tun thlenga kan hmasawnna leh kan hmuh chhun chu a la ni mai. A bakah kha chu engmah hnu hma tak ngial pawh han hmuh tur awm lo ni maw a? A van pawi em aw. Ni e, hetiang anga nichina insawi ang khan zu vanga buai hi inven nasat hi ngai khawp mai. Mizoram hmun hrang hrangah hian tun hnai mai nikum mai pawh khan khawtlang ina zawn kha an awm a ni a. Khatiang ang kha a awm zauh zauh thin a, a pawi tak meuh meuh a. Chutih rualin zu nghei tuma theih tawp chhuah a an bei lai te kha a fakawm hlein kan hria a. Umm enge amah a kha a bo lai khan enge thawm eng thawmhnaw nge a hak tih te kha a sawi thei em? A thawmhnaw hak hi anmahni chiah pawh khan an chiang lo a thian deuh khan a polar dum chu ha an ti polar dum kha a hak kha an an hria chuan pheikhawk ram kalna pheikhawk kha a bun a maw? Umm umm a ni tak chu. Khalaia kha amah kha a bona atang khan kawngpui hnaih ang chi te a awm em Pu Ben? Motor lirthei lo phar a, han englo han chuan kai mai na ang chi te kha a rinawm thei em? E, a rinawm thei lo hei chu. A an rian hmun hi kawngpui atang pawh KM 10 chuanga hla ni maw? Kawngpui chu hlat khawp mai. A ni tak chu. Tichuan engtin nge hma lak zui zelin a han tum dan a kha? Umm. Vawiin atang hian. Tlema a ram chin hre deuh leh tlangval deuh hi riak lut a zawn hna thawk ni mai rawh se kan ti a. Nautla ULA MTP, KM Sawm ULA MTP, Lungzatum ULA atangin leh Tlangpui ULA atangin tlawmngai min rawn pui tu kha kan in select a, a riak lut turin zan thum riak lut turin kan intir a ni vawiin atangin. Umm. Ni sarih chhung kha zawn a nia nga tiraw? Aw. Umm. A nih chu. Eng pawh ni sela ni e, in dinhmun a khirh ang reng hle mai. Hetiang hi rinai hian a van neih viau ni loh phei hi chuan hmuh loh mai ang chi te pawh hi a awm thei viau mai a. Eng pawh ni sela Pathian zarah dam tha taka in hmuh te pawh han beisei ta ila a nih loh pawhin vanduai thlak taka lo boral a nih te pawhin Pathian zarah in hmuh ngei turah te pawh han daih la tiraw. Ni e, ni e. Tlawm ngai a thawk chhuak te in fakawm hle mai a, Siaha leh a chheh vel khalai mipui tlawm ngai zawng zawng te in fakawm kan ti tak meuh meuh. Khalaiah khan Pu Beng kan han inbiakah khan report min pekah khan sawi hmaih emaw a nih loh pawhin han sawi leh duh hrim hrim te i nei em? Aw, nei a, lawmthu sawi leh tur hi kan ngah hle a, lawmthu hi han sawi nghal hle i channel ka zang hian. A bik takin keini Siaha khawpui chhunga awm hi chuan a ram chin hi pakhat mah kan hre lo a, kan bang bo em em a, chuta karah chuanin Lungzatum ULA te, Kemsawm ULA te, Nautla ULA te, Tlangpui ULA te an ni khi a hneih a ram chin hria an nih vangin anmahni puina ah lawmthu ka sawi a. Tichuanin hei tanpuina mi chi hrang hrang NGO hrang hrang atang leh mi inphal te atangin tanpuina sum tam tak kan dawng a, min petu zeuh zawng zawng te chungah pawh khan lawmthu kan sawi a ni. Umm, report felfai tha tak maiin min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle awle, ka lawm e tih tawh. A kawr nimin lama a rawn dahna hmun chu nia hei kan thleng thla tawh a hei tui sih lui ania hian helai te hian a rawn dah a ni kawr kha atang hian hmun li velah kan insem ang a ah a tlang hi kan bawh tawh dawn a ni. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak theih a ni a, kan channel hi khawngaia subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak hram hram turin in khawngaihna kan ngen nawn leh cheu a ni e.